hi champhai veng lai thlan mual man mek ani a ti hianin thlan khur lai tawh lovin cement concrete in thlan hi siam ani hian thlan hi hei kan in phum tawh na ni a ti hian sang hi somhnih le pathum mei ni som thum atang khanin ta hian ruang kan in zalh tan ani ti hi chuan mun a he lova tin thlan khur thuk tak kan leia furwat tui an luta leimin la om tiang kha om to lo tur ngai ani mà ni in phum na tur zon vel tak de kan vom siang ti te pot lom vel om le hian block khat a hianin mi paruk zel phum theya block san inkara hian ti hian engemaw pala po in le nan akara hian fit chan ve ai tha da ol zel ani chuan block khata hian thlan paruk angin kan da zela sang ni somni pathum mei thla atangin kan hmang tana tuna hian block sari kanin thol kim to a block ruka kanin thol kim to block sari na mi pahni kanin thol le chia kan thlan he thlan siam dan hi tuna ri chuan a that lo na soitur kan hrelem lo wa mani chhungte ro puile tui hok tam tak kara po him tak maya hul hiawa chhungte ruang kan harin da hi angai thathlak em em in kan ria tin a boi puina atu ka thlan siam lungrem ti vel kha pakhat ma ngai to lowa than rual tha le laina hnai nga lo deuh ta na phei chun hetiang ni khuwa hianin a hau taka har satna tam tak kan to thina kha tuna hena kiang ve thunga thlan le awanga kan tlom ngai na mi zong te na kan ti lan thina kha abowange ti te po an om thina amai ro chu chung zong zong chu atul china chuna bo lawa tuna hian hei OMA number te than brick rema tlem te brick som ni vel rema chin tur po in than mo la hian mi hian kan lakal khop tuk tho ani thamon thla khop mai kan changkan na ina ken telawanga khohar in ria te po ni tul talo oma kha khatlom ngai na abota ti na ni chuang lo chutiang deuh chuan kan thlan siam dan hi veng tam tak te poin ti ve se ti in cái ni chuan du thu kan lo sam pui ani